Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Psalm number 31na, Pathian innghat tawngtaina. Aw Lalpa, nangmahah chuan ka rinna ka nghat thin a. Engtikah mah mualphovin mi awmtir suh la, i felna avangin mi chhanhim ang che. Ka lamah hian i beng rawn dawh la, mi chhanhim thuai la, ka tan lungpui nghet tak, mi chhandamna tura humhimna in lo ni ang che. Nang chu ka lungpui leh ka kulhpui i ni si a, chuvang chuan i hming avangin mi hruaiin mi kai ang che. Ka awh nan a ruka len an phah lakah hian mi hnuk chhuak ang che. Nang chu ka kulh bing i ni si a. I kutah ka thlarau ka kawl tir e, Aw Lalpa, thu tak Pathian, nangin mi tlan ta. Thil lawi lo mai mai te ngaihsak ho chu ka hua a, kei erawh zawngin Lalpa ka ring a ni. I ngilneihna avang hian ka hlimin ka lawm ang. Ka manganna hi i hmu si thin a. Ka nunna hi a hreawm lai te pawhin i hre reng thin. Tin, mi dotu kutah nangin mi khung lo va, ka ke hi hmun thawl takah i nghat ta zawk a. Aw Lalpa, mi khawngaih ang che, mang angin ka awm si a. Ka mit hi lungngaihna vangin a rawp telh telh a. A ni, ka nunna leh ka taksa lamin ka dam chhung hi lungngaiin a ral ta si a. Ka kum te hi rumin a ral ta bawk a ni. Ka khawlohna avangin ka tha a thum a, ka ruh te pawh a rawp zo ta a. Mi dotute avangin ka hming hi a lo chhe ta a, a ni, ka vengte lakah nasa takin a chhe ta a ni. Ka hmelhriat te tan pawh hlauhawm tak ka ni ta. Kawt laia mi hmu te lah khan mi tlansan ta si a. Mitthi an theihnghilh ang takin theihnghilhin ka awm a, bel ke ang mai ka ni ta. Mi tam tak mi hekna ka hre si a, ka vela hlauhawm awm chu. Mi phiar ho lai khan ka nun min laksak an tum a. Nimahsela, Aw Lalpa, ka ring chia, ka Pathian i ni, ka ti a. Ka hun te chu i kutah a awm a, mi dotute kut ata leh Mi ti duh dah tu te lakah hian mi chhan him ang che. I hmelin i chhiahhlawh hi han chhun eng la, i ngil neihna avangin mi chhan dam ang che. Aw Lalpa, mualphovin mi awm tir suh ang che. Ka ko si chia, mi suaksual te chu mualphovin awm se la. Seolah ngawi rengin awm rawh se. Hmui daw thei te chu tawng thei lovin awm rawh se. Chungte chuan chapo leh hmusit chungin Tawng chal tlai takin mi fel an sawi chhe thin. Aw, i thatna nangmah ṭihtute tana i khawl khawm chu a va ropui em! Mihring fate mithmuh a nangmah a rinna nghat te tana i tihsak chu. Anni chu mihring phiarna lakah chuan i humhimna mithmuh ah i thuk ru ang a, lei hnial hratna lakah chuan buk te ah i dah ru ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. A ngil neihna mak tak chu khawpui nghet takah mi hmuh tir si a. Kei lah chuan ka hamhaiin, I mit hmuh ata paih bovin ka awm ta, ka lo ti ta mai a. Nimahsela ka auh che khan khawngaih ka dilna aw te kha i lo hre si a. Aw, a mi thianghlim zawng zawng te u, Lalpa chu hmangaih rawh u. Lalpa chuan mi rinawm chu a hum him a, chapo taka titu chu nasa takin a rul thin. Lalpa beisei zawng zawng teh u, chak takin awm ula, in thinlung chu intihuai rawh se. Psalm number 32 na sual puan leh ngaihdamna. A bawhchhiatna ngaihdam a awm a, a sualna hliahkhuah a awm a chu a eng a thawl e. Mi, Lalpan khawlohna neia a ruat lova, a thlarauva tihderna reng reng awm lova chu a eng a thawl e. Ka ngawih reng lai khan nilenga ka rum thinna lamah ka ruh te hi a chang zo vek a ni. A chhun a zanin i kutin mi delh si a. Ka taksa hnawnna pawh thal rumin thil a ti danglam angin a lo danglam tak hial kha. Ka sualna chu i hnenah ka puang a, ka khawlohna chu ka zep ta lo va. Ka bawhchhiatna chu Lalpa hnenah thupha ka chawi tawh ang ka ti a. Tichuan ka sual khawlohna chu i lo ngaihdam tak kha. Chuvang chuan Pathian ngaihsak mitin chu zawn hmuh awla i awm laiin i hnenah tawngtai theuh rawh se. Tuilian te chu a lo liam hun chuan anni chu a chim pha thuai dawn lo nia. Nang chu ka bihrukna hmun i ni a, nang chuan manganna lakah mi humhim anga chhanhimna hla tein mi hual vel tir ang. Fing taka awm tir chein i kalna tur kawng chu ka entir ang chia, ka mita en reng chung chein rem ka ruat sak zel ang che. Ngaihtuahna nei hlei lo, sakawr emaw, sabengtung emaw angin awm suh u. Chung chuan thunun nan lakam thir barh leh hrui an ngai a, chuti lo chuan i kiangah an kal lo vang. Mi suaksual tan chuan lungngaihna tam tak a awm anga, Lalpa ringtu erawh chu ngilneihna in a hual vel zawk ang. Mi fel te u, Lalpa ah chuan hlimin lawm ula, thinlung dik tak pu zawng zawng te u, hlimin au rawh u. Psalm number 33 na fakna hla. Aw, mi fel te u, Lalpa ah chuan hlimin zai rawh u. Mi dik tan chuan Pathian fak hi a awm reng a ni. Chingchangin Lalpa hnenah chuan lawmthu sawi ula, perhkhuang hrui sawm nei mi nen amah fakin zai rawh u. Amah chawimawiin hla thar sa ula, thawm nasa tak nen thiam takin tum rawh u. Lalpa thu chu a dik a, a thil tih zawng zawng chu rinawm taka tih a ni si thin a. Felna leh rorelna fel hi a ngaina thin a, leilung hi Lalpa ngilneihna in a khat a. Lalpa thu in van te chu siam a ni a, chung a awm ho zawng zawng te pawh chu a ka a thaw chuan siam an ni bawk a. Ani chuan tuifinriat tui te chu englo dahkhawm thur angin a ti khawm a. Tui thuk tak te chu dahkhawmna inah te a dah tha thin. Leilung luah zawng zawng chuan Lalpa chu ṭih sela, khawvela awm zawng zawng chu amah hlauvin awm rawh se. Ani chuan a sawi a, a lo awm ta a, thu a pe a, a lo awm nghet ta si a. Lalpan hnam tin remruat chu engmah lovah a chantir a, mitin ngaihtuah te chu engmah sawtna nei lovin a siam thin. Lalpa remruat erawh chu kumkhuain a awm nghet anga a thinlunga a ngaihtuah te chu chhuan zawng zawng thlengin a awm nghet ang. Lalpa Pathian a nei hnam chu an eng a thawl e. Ama rochana a thlan mite chu. Lalpa chuan van atang khian a thlir a, mihring fate zawng zawng hi a hmu thin. Leia awm zawng zawng hi a awmna hmun atang khian a rawn thlir thin. An zah a thinlung siam thin a, an thil tih zawng zawng ngaihtuah thintu chuan Lal reng reng hi sipai ho tam vang ngawta chhandama awm an ni ngai lo. Mi chak hi chak em em vang ngawtin chhanhim an ni ngai lo. Sakawr hi inchhandam nan engmah a ni lova, a chak em em avang maiin tumah a chhanhim hek lovang. Ngaiteh, Lalpa mit chu amah ṭihtute chungah chuan a fu reng ṭhin a, a ngilneihna beiseitute chungah chuan an nunna thihna laka chhanhim tur leh ṭam tlaka anmahni tungnung turin. Kan nunna hian Lalpa a nghak reng a, ani chu min tanpuitu leh kan phaw a ni. Amahah chuan kan thinlung hi a hlim dawn a ni. A hming thianghlim kan rin avangin. Aw Lalpa, i ngilneihna chu kan chungah awm rawh se, kan beisei ang zel che in. Psalm number 34 na Pathian thatzia fakna. Englai pawhin Lalpa chu ka fak ang a, amah fakna chu ka kaah a chhuak fo vang. Ka nunna hian Lalpa chu a chhuang ang a, thuhnuai rawlhte chuan chu chu an hria ang a, an lawm ang. Aw, Lalpa chu mi fakpui ula, a hming chu i chawimawi tlang ang u. Lalpa chu ka zawng a, tin ani chuan mi chhang a, ka hlauh zawng zawng lakah chuan mi chhan him ta a. Amah an en a, tin an lo eng ta a, an hmel te chu engtikah mah a zak lo vang. He mirethei hi a au a, tin Lalpa chuan a hria a, a manganna zawng zawngah chuan a chhan chhuak ta a. Amah ṭihtute chu an velah Lalpa vantirhkoh chuan a awm chilh a, a chhan him ṭhin. Aw, Lalpa ṭhatzia chu tem chhin teh reng u. Amah a rinna nghat mi chu a eng a thawl e. Aw, a mi thianghlim te u, Lalpa chu ṭih rawh u. Amah ṭihtute tan chuan tlakchhamna reng reng a awm si lo. Sakei bak nei vanglaite chu an tlachhamin an ril a ṭam ṭhin a, Lalpa zawngtute erawh chuan thil ṭha reng reng an tlachham lo vang. Hawh u, naupangte u, ka thu ngaithla rawh u, Lalpa ṭih dan ka lo zirtir ang che u. Ṭhatna a hmuh theih nana nunna duh a, damrei ngaina mi chu tunge ni? I lei chu sual lakah veng tha la, i hmui chu tihderna thu sawi lo turin veng tha rawh. Sual kalsan la thil tha ti rawh. Remna zawng la a umin um rawh. Lalpa mit chuan mi felte lam a en thin a, a beng chuan an au hre turin a ngaithla reng thin. Lalpa hmel chuan thil tisualtute chu a do thin. Anmahni hriat rengna chu lei ata tiboral turin mi felte chu an au a, tin, Lalpa chuan a lo hria a, an manganna zawng zawngah chuan a chhan chhuak ta a. Lalpa chuan thinlunga lungchhiate chu a hnaih thin a, rilrua inchhir apiangte chu a chhandam thin. Mi fel hrehawmna te chu a tam a, nimahsela Lalpan chung zawng zawngah chuan a chhan chhuak thin. A ruh zawng zawng a vawng tha a, pakhat mah tihtliah a ni lo. Thil tha lovin misualte chu a tihlum ang a, mi fel hawtute chuan thiam loh an chang ang. Lalpa chuan a chhiahhlawhte nunna chu a tlan thin a, amaha rinna nghatte chu pakhat mah thiam loh chang an awm lo vang. Lalpan a thu thianghlim malsawm rawh se.